pangpar nima bungkwana kota kanin thla tur chu kanin endeu wangwanga engi mo soile karin te lul nen muttui o naktu ka first period kan nei lova imurei theide wang nui varvar hiana ti a kanui ve top ami pa jok ma in soi chun zuma tum lo chuan mei chi om dan moi ni aka hriat anga ka om le mai lo na ka nangpo muttui le tin in chung lama ka lu sana nute in bati enga bible lo la zia ka min lo nga ka ni mele korin aida in ria lam tur chi in ka lo kal tre pani alo ti thwaya min tamlu tuka ti pa chuan abula ka wathu a phone le parwata phone chu ka pe ngal bok an tam theilu tuk ka ngak pe thin lowa naktu ka la en man lo phei chuan zan la man run rile huk mayang inverter leinan ka puisa khol hi ka uisia ipi ti in bula khwan e chop dor te siam ve ka tuma ka mang then phal bok si lawa ati sap sapa khuila ya to khwan nge siami tuma ka ti chuan an tui zem da na bula khwan iputi an lian vak lo chu khor ve thei mayang atia i parwata hlolak le huna chuan kan ti ve thei to ang cha kan in lam khom to a thlathara chuan kan ti thei tura ka ngai atile a ka ekawna ka poisa chu ka ril ruwa om ro rawa adu phot chuan mang then ma se pui ka ti hau lo poisa ka nei asin idu chuan mang ri la ka ti ta renga ui mate aman mo thlak chuang hlei nem ati maya engza vel ngei lama mo a ti in ka zot ta tho sing ni thum vel chau chu ka momo to a ma se i momo leina tur ka ti boy mai mayang che engma ka tum sak ve thei lo che hi i poisa chu hum tlat zok ro alo ti ve tlat thung ka momo chuan ka pa ka dil zel thei lom momo vak na tur po ka nei lawa naktu ka ka lo la chwa ka nga i mang don nia ka ti le ta ka chuan min hnial deuh ma se adu ru ve reng ti amit minga tangin ka hre thei sing thum chu ka lo la ang ka ti non le a engza nge ni reng reng i semester fee turte i lo khai lakange o dorte chu poisa lu ta chak lawania atile a in thla run mel khop mai boy lawe kapan poisa nga alom kalo ti maya min hnial zui te em lo kapa poisa ti hek ka du shim shim boka helai min da hlan hian ramwani tan engza chia nge lo in sian sawang ti po ka mo phader hleinem ka ti boy ve theina chuna ni wangin poisa ren taka khusak chu ka tum hau lo ka tira tangin ka ekawna da sa po kala la chuak me alo zoka tam tham tak min da sakti ero ka sha dil bel le po ni ila i helavin min pele mai don ti ka chiang bok mutmuna henry nen kan inteksa assignment chung changut kan soiduna atuk lam chu kalma kan tum khop mai tlanga tanga kan holama thil soi kha engma soi chun som to chuang lawa zinga kan in mole puin chu tilam hoi chuan kan in be hau lo bok college kan thlen velia library ya assignment ti turin kan inzui luta thian satliang bok chu kan lani tarenga ni zana kan thil soi khan engma kan in kara dang lamna siam lo chu thuran a hre to lo hulhwale moti zok tur hian a uma keipon lo ve zui bik lo chu tha in ka hre tang nge mei chha chuan thil dang lam thlen hun kan ngak mai tura lom atan kin hong hle ti chu hai bik lo tura ka nga ya chet lak chu mi pati tura ni ka ti ve thlat ni thum le zan thum zet chhum jin na khwa a chuan power supply kan nei lo zuya lai college ban velia henry nen tawara kalin phone kan han charge thina zan lam hi chu thalai hokla kan tam thin wangin kan kal du to lo henry ro kal thau zela thian hau in mu khom nan takan man wanga ni nute chuan ka poisa mang tur chu a in thla rung khop mai min pek le te tum le ut ut thin apung omin ka pu kang ati lo le ni tin ka rulang chenga kan in ziak fel thlap don ya ati boka alo thlona man chu tum lo khop maya engtiang po in min rulet ma se soisial na ka nei lawang ka pa hne na om ai point an kyanga chen chu ka du to zok ma a nuam ka ti zok to bok kapiti in bula chuan dor ten siama kar khat zen zon chun khoi nu an pe fil ta veka bongrola le in rem fel velin nu te nen sing le tlaya kan boy dun sak saka ka college kal kong ta kan i wangin katan po pen koirem khop mai henry nen po kanin thural kha ta hle a college ero kan in zui chot reng na in kan kal ral hlei thei ta me ulo in rini a chuan dor ka nga pui thina pathian ni a kapiti na kan leng thla thin bok kan veng le veng thlang chu kar tluanin ka karton ol lawati theyang chu in rini tlai khat chu umoite in kan hne na riak turin min zui ho ve a zana chuan kan in pia tui khura kan in suduna atung du in fiam tho soi tur hre boka kan nui dun bok bok reng kar thar mai kan exam hunani to na in umoite umwang chuan lekha ka zir lo chiang hle ka khuma mu in phone khoi chungin kan ti duna then tlangwal chung changut mai chumin soipuya
tun lai tak chu keipun ka hmungai bik lo koli shapo ka hmungai lowa azin bo ta dai moti mai turani I hmungai lo tak tak mi ka local ve hian ka hmungai lo reng reng ka van doi thei e a tinya ni a Henry ka zo sak don che mi ka ti chuan min hnial ka rin te lul nen min hnial hau lo zak deuh lek lek chungin evi som le om lo chu Henry ka va zo saka api ti in lama lo om le to ni o me Star tak tak mi a ti in min la ron zot zuya tum lo dewin ka in soi fia ta hrep le ngala a zia lo lam ma ani naktuk zinga lo ho chodon alom a phone number ka lo pe don che umi alo ti le zela umoi te la chu lo phurna samaya angai lo ti ka du te lul nen min lo thon ro ka ti ta chunia Henry chuan min ngai dik lo ka hlau hle ringot to number chu ron thona umoi te la chuan a save ringota a bengam chuang hlei lowa chu ti le tur te chu min dil tir lo mai tur ka ti ril ru a Henry la re zui dai bok nen ka din hmuna ti khor zo ve ka ni bere dar ni vela kan mu hila zinga ka har chuan tuk ver parda chana chuan ni zung lo in kap lut ria ya kabulami ero alamu tui suk suk khop mai chuti lai chuan ka fapa imu thale pekelo then umpa inati lunglung ri ka shea a umoi ti chu ka kai tho man teu kher mai andara ka vasoya le lam hoya in le thak wangin ka kai tho du tari lo chuan sang inaw greenhouse akal tonya baketa tui khai la hankal vero ati le po chuan chan na omlo ka soi ria em aro chuan ati vin ta thaka in khom bana phakzeta lo ti tu chu ama chuan sang nge yani in khom ve don ti na em ni a aro ina ti chuan re le vungvunga visa apa bok chuan ati le avanin omsek in khom bana ka lo ho chawang ka ti kha vin zeta lo ti lain umoi ti chu ron che ve twal twala tu tingi a an van beng ching tak phakzeta ti lain ke ka lo nui tha thung hei I lo ho to renga lom mole aro chuan ati le bulbula ka lo la ho lo min lo besek su min ti mu hil tha thei lo muang ban charin pakhat chuan lo ti ve le a ka fa pa ni sela chuan ka va tho zot duang mole imu thil tak tak chuan lo kha inaw chu va puiro aro bokani min besek lo la ka mu hil le mai don alom pakhatin ati line imu de chuak tak tak lo tho ringot ro apa ina lo ti ve thung chuak tak tak lo sela ka mutlat don ami mu thi ka chak bik vak lo alo ti vin hlura I chak lo te chuan ron tho ta reng che mo o apa ni thung muning maila ka tho pe si lo ani hi ka lo nui hoka umoi te po ron har chiang viau to pe lo ti reng mai ron tho rang ro aro chu alung oi lo le viau to ti hriat thei ka lo ho hun vela ka lo thawang ka lo la ho lo ngai ri mai ro a oki chu san le du to mi alowa apa tan chuan angi du thin don hian ka lo sha lom vuak nuwa tho ngei du thade waron tho apa jok chu a thin rim le tak zet ta ni mel ka lo tho huna min vo mai ro kam mu ta chuak lutuk ati le maya I that chia chuan lam mai mai ni chu apana ti le rwalin that chia ila ka mureng pe nang ul sam setin lo ti sana kung khar thoma ringal bur mai oi tu tingi a umoi te ina ti chuan zai zirin ka lo khapa thom chungai thla in ka bing ka chiran bok college kal thape lawa nai thok thape bok si lo tawar lai en kul thape chuang lawa engma ti pe nei lo ni hi itan he khovela hian ti tur om ve to lo aro chuan ti hlaklaka umoi te mel ka ven chuan phoksha hian lo menga kan pangpar ni ma chuan engtim tak lo changang mo ka ti lai mekin tuimin lo lum lok te a ti zong chuan run changa ka lo nui chhuak khuk mai tu tingi a umoi te chuan lo ti he ho a evisa ni chu ka ti rwal chuan a thu chuak zota ui amani mo parda chu keu sat sata a eng lutuka ka lo in khu tha sat sat thung naki nai mu mai don lom ala tho lo ni kha ka ti po chuan ala thlir rang ni in ka hria kan kol chin a ti chuan kein hai hong wata a phone chu benga chuk to in angai thlawang wanga a zak lo ka ti angreng engma phe chu ka soi lem hlei lawa a chang du mya lo ti pa chuan lungnur zetin hmuya peta a beidon mel khop mai nute in min lo ko tak wangin kan tho chhuaka chhuat te notin kot lai te kan phiat faya lalut lawang a mel ka hmuchak alo chhuak mai thesin umoi te ina ti wang chuan kot pangpar bula chuan tu lo deuh deuh ti in kan toi khomanga chuti line forest quarter hlui lama tanga Henry alo chuk mek chu ka han hu bok ivan thoma om ve kalo ti a
ka biak masak lo chuan min bedon lo tlatin ka hria thingtrak tui ka pe a evi sapo lo ho to sin umoi te en lovin keima zok min ena kalo nui toy tak tak khop mai umoi te la ding zum sa ta Henry amin en dan mol chuan ka omatin wam theilo in khomang u o ati hnuwa min lu sana umoi te in lu la du lo chung chu ka lu san ve a ka lu hnu po chuan veranda ala thu tarenga a chang chuak talawaniang a reya reya chuan a lo lut ve mai bok chuma kan in khoma kan in khom bang kan ho kunga zan in chu ka lo riak le don umoi te chuan ati le zela zan in chu le kha ka zir san tak tak to ang ka ti ril ru a le kha thiam thei tak ka ni wangin exam chu ka hu phur lem lo college chu thata ka pass ka du a chan po ka pa ina kom pe to lo wang bok ani ka graduate ni chuan phaya om karil ru ka nu inen kan in thurwal thei don boka kan tum dan sa ni kan kot kan thlen chho ma deuh chuan bike chak deuh hian min lo tlan pela evi sa thian te hawan ni ti ka hria zo boy pon le hoi me bin min lo ena an zinga chuan rin pui po kha tel ve nge a phur tu chu chan chu ani in ka hria kan thlen chho chuan ko tan lo ding fara umoi te chuan min ron nek ngal sal bok evi sa ber chuan ban vai me hian min ron nuya enga hria chu ni mo Henry amel ka va en chuan enge mo shila ni ka ring me a ka hui sun rang kher mai varanda ka pen chho tur cha chu chingi ring leng longa run ti wang chuan ka ding chota ka va hoi chuan kalam pana local phe mek chu ka va mu a umoi te chuan min ron sik lok reng ui a chelo lutuk a ti sara ka chang lem lo khatin min ko ja su pangpar hnim lom lo fe in ka lo ti a zung ring nu nui chungin ala ron ti le sham kan bula lo thlen rualin tun kar test nei zo a kan picnic dona i lo tel ve du em nil ze thian ati a he pa pui hi a tho a nge muni le du shan lo ka soi lai mekin umoi te in min lo sik le a hei hi ka uni hi bung setin ka ti hmut ringot la dewa tanga Henry an min lo en ve reng wang chuan nil taka biak chu ka she pha ni bere i umo in vain ang lo ve kai suk chungin umoi te chu thleka umoi te in alo nui var thung ser kan lo dona sin i local ve du lawami ni chin khan nui hiawan a soi lai mek chuan ka lo mel ruma a mit min la sai suk zui a ti dan chuan ta ti chuak rum zokin ka hria Henry po chuan engi mo shat le thil hra chiang manglawa soi me alo tur sin le lo soi ro o ka beng bularon ti le sur hnuwa umoi te chuan min lu sana re sate ma ila ka thiam thu soina tur poimo takani loisi anuam donania art kan kinganga tuite kan chenganga anti le lai chuan hey umoi te zo khanania du che kalo ti tola atung top chiang khop mai engtin a ti zoi ta supa umoi te khana du che a I number min di la ka ti chuan anui ta huka a number lo soila ti le a phone run phora rwala reu chuan ka phone phor ve in umoi te number chu ka pe sok soka I bedona mi nang man ka ti chuan alo bungata awa ol sam mai em ka ti ru a mail po kha a en chiang man ngu tin ka ring lo I du zong ani em ka ti le khera ka ril rui vatina ve ti zong in min chang thung eng ka en phok viau lain alo nui risuka I thluak khabrin ro min tia enga soi tum na nge po ka hreta chuang lo I u chu ka lo bedonia I ti tlat si chuan moi pet soi pa khera ka ti tlat po ka hran lo ka ti ngota kanor ang maya chu tia soi kher chu ka hel deuh tlatani ni zana nui hiawa ka number I lo di la min zot em ni si lo hian ati le zawa Henry chuan lo soi tak chu ni in avan be om lo tak katana deal ka ni lo chu thuran ama Henry azok chu aru ka du so ka ni reng si a kan thukal kwal dan chu a fu lo kher mai dile umoi te tanania in soi fia tum takin ka ti vele a ama lo ngai zong angin min ring ti chu a mela tangin hai thei po ni lo ala run phur hor le ta nga la hi pa pui hian min lo ngai zong ring so ke moni le a pe to che sia tinge min dil no na a ti li a ka dil lo che kha ka pe jok che lom ka ti ve tlat min dil ma sa sham chuan mi la chu ti danglel maya ka ti loi rat ringot min chang lo mai ro I phone number lo soite anui deu na in athu tak mel viawa lo phal lo bik la thu bik si lo ril ru nuam lo deuh chungin ka phone number chu ka pe save mol pa chuan nang po ka lo biang che kai zau chungin ati
ve sa soi chuan a engatan kalo ti he ho a chuta bangbo deuh chuan min en deuh vungvunga hey kangai zong hlek lo che nia ko tivin ta hluka hladewa tanga min lo en reng tu Henry chu ka thlek pa zau bok chuti lain kabulami eru in a hmui pet soi du vel lek thung chingi ati le chuan lom lo devin kamel kara picnic na chuan lo kalang che ka ring don che nia ka dara run pen sal pa in hervuta ka man hleinem ti in ka auzui ve takna in shi om po in om to lo in chunga ka lu chu umoi te i lo za chingchenga evis ne na kan in belai kha thla lo la ru teu chu ni in min lo biangem ati sekseka nute le parwa te lo ho in engthil nge ti amin zo chuan kan soi du lawa kan nui ringot picnic chu kan panin kalila ati chuan thok ka lo la hoka em thina in bia ula asom che chuan nikal don nia ke chu ka man lo ka lo ti sana a phone a bi le thina a be se ne na tangin engmala dong lo banyang a bi sek ringota khungai thak jok chuan tlai tluanin then umte na chuan an rilui luya aro berla chu kan ina run leng pheya umoi te pon mo nu interview hun lo ti de unge alo be tha swam khop mai an bula chuan rei thula vin ke in bwal sana ka zo hnuwa le khazir turin ruma kalu san mai bok le khabu ka keu ve ta chenga riru alu thlei thei hau lo la duk dak lo zet chuan bengalu chwa a chu mai ni lo ari tok toka chwa tan tume moti mai turani Henry mol chuan riru lo boka message min lo thonem ti in ka phone chu ka bi kha tok de vereng zanra ei kham thimhlim hlota Henry message chu ka dong ta hlola le khaizir hnem to em ti te mai hi min lo zota thatakin ka changa reilo te chu kan in be man ome a phone call lo luta chang turin room lam ka pan ngal sok soka ka thin phu te chu arang dup main ka sia evisa khan vo in khan enge soya arun ti ma sabera engwak ma soilo picnic na alo kal verotia tinge ti in ka zot let khawa athil soi kha zot om tak zok po kani engni love tukin khan ka phone lo ena ni zana number ka thon na chi kha lo huwa ingai zonge moti ni kha a soilai chuan za lo zetin ka lo nuya vele thor chuan a ka lo ti hlaka min en thak je adana ka ring reng ani tia enge umzia ni a ati le chuan a hmu lo lama ka lo ner na samai a hriat swal ni chu engatan nge muka en thak ngotang ka ti a kalom lo hle ringot to zan in meng rei donem ati ta daya ka tlai war ka rin thu in ka changa meng rei lu tuksu exam i chang tha thei lawange i hrisel na ngai pui moro arun ti deuh luama min ngai to mel rawin ka sia a shat nuam tak zonga ni phone da mai ka tum chu ngoi lok te alo ti wang chuan ka ngai chang le ri a ka du cheti ka soi kha min chang to la arun ti chuan ka hit sengin ka sia ka lai lu tuka chan mai ngai na po ka shilo ka chan na nga kin min ngai tharing ti hre thau mai la zan khat em po ria lawa o lo po chu ema ka ti ve tlat exam lai chuan chi lo e mai zirla ya riru pe ma saphotila exam zo huna kan soi thale don nya ka ti ta zo ka min hnal bik lo kan in biak zo hnu chuan khuma ka le thol hola ke ma te chuan kanui le ri then kan in kar zum nan ka tung kam khat cha to ka mei chelu tak anga min in ngai tir ve lo thelo onge ai ka thutluk na zok ni in afong wan tu ka ni miawa Henry mel mi thla chunga le khazir chu a in rem lo tak zetani engma kariru alu thlei thelo amud don thlengin umoi te chuan a phone a bi a alo belo chemi ka ti chuan a bungata angwai bor to ka bi mai don ati la in belo turin kalo ti ve cham chi a aler lutuk ngai zonga nga ti poishat kha wa in ti tlom du reng su kalo ti mol bok ama du tu nar ngai lawan ti sia tinge min lo biak mi alo le ka number kha ati bo le emoni le muchungina tinya ni a ka shat ve lo lam takani alo biak hun che ngak la a biak lo che chuan wa biak ngai mi alo mei chha zo kin tran ma sak chu atlom thak lutuk in du tok na nei velar tur ani lo chuan a hmunyam lutukang che ka ti a kariru dik tak ka soya ka du tak po ni se biak ma sak chu ka du dan ani velo ka klom lak zong takani voina ka mu boxia ka ve telin ka sia anui haka a phone a khoi pa mol bok chuti line ka message to na lo rita ta number shat lo hne na tangin message ka dong tlat mai chu number la chu ka mu nu ang em le nga la Airtel number ani ba ka to pa 44 oma ka mu to nge ya ka chiang mai thei lo thung chingi imu hil to mi a ka phone chu ka khoprang kher mai
umoi te ka mel fata alo en lo hlo aron bi velo nan sai sirin le lam ka hoi vuta phone chu rukin ka enani ta ber message dang lo thleng le a then nu pona ko oma lo dak lok te ti ani a chi hian a chi lo reng reng umoi te in engtin nge min ngayang chu pa pui po chu enga nge umoi te belawa ke ma jok min biak dai chu le lekha ka zir umoi te ibero ti song ka thon le ta ka phone chu lu kham hnuaya rol lutin ka thu chua ka lekha bu ka bi le chi atia message ton book chu lo ri le a ka la chuak le ta tho nangma lom ka biak du che ti te mai ani ko omati nuam lo zo donin ka sia enge ka changlet vele ta phut chu nia tul lo dewani chuan ka changlet to lawang ka tiril ru a eng thil poimo ma soi tura nei karing lo bok min du em ti hi run thona ha vele ringut chuan a teu lo rap thlak lutuk ka chang rang khop mai chu tiang min ron zot ringut chu ka oi thelo hial zok iwanun rong ve ti ron thon chu enin kanerna nga awang em moni sok le lekha ka zir min lo ti boy su ka chan lai me ka umoi te in min lo en wang chuan ka zai ra ta thil swal ti ru te po ka angzok lek lekin ka sia khopui nu lamong no satlia chu message chuan ka thina tirim tun thei in mu sitna lam rong kai ni ka ring mya bok changle to lovin phone chu ka da a lekha bu ka char san zui boka ma se ka mudona ka en le chuan engmaron soi zui to lem lo umoi te ero abeve talawani mela keila chuan engma soi ngam hek lo le evi sa chungchang zo na hote te min zo puin kanui toy hle ringot to kamu hildon siar tia bike ri hlat thom ka sia a henry bike ri ni in ka sia special na nei lo hian ka rishat na hi chakvei phiana henry bike ri po ka chin chha thlapalom bike chu nung theluk lawa a ri rei ang reng khop mai ka phone met engin dar zat ke ena dar khata ri thuak to a tu nang huna khoya nge mokal tum le thu chwakin parda ka keu dek deka chhum jing puchwai kara henry a an varanda ding chu ka wa mu a bike tinung mek tu chu evisa zo ka ni ka in lai mek chuan atinung thei ta hlawa an pani chuan in phur chhuakin chaklu tukin an tlan chhuak zui bok an man mo mel na samai bok si a khoya nge tu nang hun tlai to lu tuka an kaldon le dar thuma alarm setin kamule a tlai war top hi chu ka bp nyam ma ema wangin ka ti hlei thei meu lo dar kar ni zen zon mut na hun kala neya ka tho ma don tho ti in thamwang de vin kamule a ka ching ve sik chawang ti a bike thom bok chuan min tham har le a sana ke en chuan dar ni le chan ve ni mutle na chi ni to lo ka tho chuak tham thama chuti lai chuan bang pia lama chuan phun bul thom le wak deuh that thom ka sia a parda ka keu chuan atu zok nge ka shelo then umte kailon bula chuan thu in a indom kun chala ka in vung lain tuinau le bucket khaya henry lo chuak ka wa mu bok evi sa chu a rui le pekani ka ring henry ale khazir hlei thei lovin asiam ti ka hrevei bok nen ka lo hollura lak lo ka ti hle ringot maya a uzok si a en ton tlak lo ka ti tak ani ngai ven zui to lovin lekha ka zir sana ka lo mut hle lop thin khowar hnuwa thingpui lumin pona ka wazimar ara chumla chu jing na sa hle a diet lana sa bok nen le chu hnongin khwala chu wat sura henry chuan lekha zir ve mangpu in ka ring lo ka chungten lo tho hnu chuan rei lo te lekha ka chhiar le a tuk thran po kan e ma khop mai umoi te le nu te in phur thla a ke in siam pa in henry lo ngak ve thung dariat pela lo kal chuan mut kham lo ti hriat takin aming buila ka asam kir le seilam lek chu a thur siang bok ithiamem ka ti chuan anui maya a thiam po ka ring lo kan thu dun don ya ka shil ze lang che thu tak zetin ka ti a ka in huam viau lain ani ero nuya zat mel hle thung bike la chu nung lok theilawa kota chuan dingin kan ngak rana a be re shep mai ka bike suking mai ta che ron ti tu lam chu kan hoi rual chu ta chu pa mel ka mu chu ka ho ringot anar le mit ko vela chuan nek shrep na ti hriat lu tukin a pil sen sunga a khabe te chu a duk rei rui boka min mu ralin toy faran hian ron nuya a moi hup le rang hle a kam sira titlik ani ka ring ka bike suking ro kha ka kalo khalang a backlight pok lo siam tir don ya antile a henry chuan a chang du mya lo a bike zok chu ti nun tumin a be ngata an in ti thiam lo dewani mele ni zanan chuak dun khan thil thalo dewan tong chu ni photanga evi sa thiam lo ni ngei bokang chingi ka bike so evi sana ti lai mekin chingi ani lo henry analo ti vin hluka
aron hoi chuak lo na in a o tang chuan a lom lo mel fiau thung khoi ka lo ti ang ti pa evi san va puya tum chuan a lo nam sun rupa an pahnih chuan ka lo mel ton zak zaka an dan chuan ka omati nuam lovin lo soi ve tur po ka shelo Henry alung oilo na ero a engama ma in om ka ti pui hle ringota engma phei chu ka hria jing po ni lo ka tran ve em ringot mai ni exam tur chu zir thaim kalam hoina ron tili a chang du lovin ka bungat ringot a hliam la chu alang sar hle a anat mel seng sung khop mai nizana khothen tlangwal te nen kan in swala karil ru hria ni om takin ron ti a engma po ka soi ma in anavak lo atile supa Henry an lom lo mel fi aron mel chuan anui suka chuta kalam hoin min ron mit mei sa ubok ka thla mai don che mi i man mo em ati lai me ka thok la hokri ka hriat chu Henry a zo kani i thla ngai lo alu ti ram muka chingi ka thlai du em minute so mai thleng var varang ala ron ti le rama anti dan chuan min ti hoi hai zo veka tung ve ngai na po ka shelo Henry la chu a bike nung thelo chu phun hluk renga evi sala kalsun mai lovin ala ding ve reng bok ka bike chu wamang mai ro ani lo chuan thing hi ke man ka juk thla mayang kalam ron hoin in tlai te pania ati zui sata sana ke en chuan dar kwari tep to tak taka ri ru man mo to khop mai achha mi a Henry lama kal na in bike chu ka wat thlek kwala ka han en chian ta ka chuan atengki chu wak na ni om tak hian a khwar to ka a hnung lam lai tum na chu ke veka a side glass om mi alo le ngal ke in kan chuk mai do na mi khulai luka auto kan hu thawang okidam zeta Henry anati line chingi chu ka lo thlang pakhat chuan alo ti le man mo a i thla ngai buk lowe Henry anati vin tak luka chuan ka in rol ve nga in ka sia thla ka ngai lo ka o chu zoi viau tlai hlau lo mi alo ti le zata atlai lawang Henry bokani tuna point lai to ngai samfe in evi sanati le ngata kalang ti le Henry chuan min porwala ka paper ken lai te chu ka thlau rem rum mai ka char khom roka evi san min lo char pui pa in anuya Henry a thin rim em laya alo nui le thin chu ati om lo ka ti in ange du sok hle paper min lo pe ka tum chu Henry an lo po thlak sak soka ni zana ka thil ron soi kha o mit min sai sak pa ti chuan phok fe in ke in kalo en thung enge ni zana Henry an lo ti vuta lu ka lo thin lai mekin ka bem kan mi swala chuan alo ti khola oi i do theil tuk ke in kalo ti ve hap Henry chuan min lo en wangwanga do ta soi ni kha ka ti le hluaya evi sanui hok chu room zetin ka mel bok lo bem boy su ka bial nu ni to Henry o chu chang hle a an u naw chuan an in mel no faran lo khop mai chuta evi sa chu ron nui le huka a u hian tu ma chu boy lawang che ka bike chu waking ro voina exam ka nei lo ti le in chung lam pana rwala khati zong khazan ina tan ni se in ni le zan ni vel set karen kan mu mal lo wangin thon thu kan khai laka kan ma thei kher lo ni puin zan tin kan da thei tura nga yang